Zonunsanga khu khu Niala fapa kawng hming ka hre lo tlangval Dinmawia football khawvelah chuang lut leh a. Ani hi Vengthar FC tana goal khung one day tournament a goal khung ngat kha a ni a Jacob a lo pet lo block tha leh hle. Van reng a reuben an chhuh. Zualte hi hma sawn khawp mai hi hma sawn khawp mai hma sawn tak a ni ma zualte hi taima bawk a practice taima bawk a Zonunsanga umm. Jacoba Jacoba awle van renga van renga eh Dinmawi alo pet chhuak tha leh khawm a tlangval Dinmawi a e Dinmawi a ani hi ih thingfalin ih eng nge hmangaih kima an nei a kima ani hetah hian kan kawl ve bawk a ih. Mahse hun rei taka chawlhsan a hei a vawi khat petna ania khawr khawp mai practice tha chuan tha chho leh tur a ngai ang thingfalin hmangaih kim a an nei a a anpui dinmawi kan nei ve a tawipui south hian thingfalin kima hmangaih kima tawipui south in a anpui a anpui ti mai la. Ih he dinmawia an an pui hi thingfal ah a awm zawk tihna a nih chu zohmun eh eh kawpan lo dah chhuak tha leh lutuk Reuben hi a lo mak a a tet ngaihtuah hian a fight em em a tlan chak bawk a a phit a ih Lisandro Martinez hi ni ringawt mai a ni. A tet ai hian e defence a ni tha em Lisandro Martinez umm umm saka saka umm min chhuhsak tlat umm hei Lisandro Martinez Reubena Martinez hi ni ringawt tak tak mai a ni. A tet ai khan a khauh a nia che rang bawk si tlan chak phit reuh bawk si umm e van reng a van reng a khaw pan lo block leh a umm zawnsang a umm van reng a thlak sak a van reng a ti hlauhawm thei ang em aw umm an tha em em a eh. Hpc kumin an khel lo a sum lampang harsatna ven Mazual ten ball chang leh Mazuala te a hmasawn zia hi aw a tel lohna lam hi chu lungngaih thlak tak a ni ringawt mai a ni tawh in. Aw Lisandro Martinez Reubena a van tha thin em tlangval din hian la tha hle mai hei a vawi khat tlai khat na pawh aaa awmzia nei tak a ni an khel chho deuh anga tha chho hle tur a ngai ang. Aw Dinmawi lo pet chhuak tha leh khawp mai a Dinmawi a e van reng a hlauhawm leh khawp. Zomuanpuia eh eh chok ru chok ru chok ru chok ru chok ru inthlahrung suh inthlahrung suh Reubena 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 umm aw aw saka a nalh khawp le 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 umm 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 aw le le thla ru thla ru thla ru thla ru ngai lo ti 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 umm a nalh le te umm kawpa kawpa aw aw Reubena Reubena inthlahrung chu. Chuan thai kawi tak tak te an thai kawi teh a nalh le tek aw saka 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 aw chawk rawh chawk rawh chawk rawh chawk rawh hei thla suh aw aw saka kawi nalh khawp mai aw saka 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 aw. Reuben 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 um um a ma a zul te a a.